Amazon lui kam ruam hi South America awm a ni a, Amazon River leh a fintu lui dang ten an chawm tha hle a ni. Amazon lui kam ruam hianin a awh chin hi zau hle a, KM nuai sawmruk leh pakua leh singkhat leh sanga vel chu a luah khat hmuk mai a ni. South America khawmuala 40 chu Amazon lui kam ruam awh chin a ni a, tin, a area hianin heng ram, Bolivia, Brazil, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru leh Suriname leh Venezuela te hi a luah phei put mai a ni. Amazon lui kam ram hi ngawdur pui pui leh sakawlh hrawl tak tak te tual lehna nih mai piah lamah thing chi khat, sap hoin Amazon Rainforest an tih ho khah tlatna hmun a ni a, chuvang chuan chu thil chu Amazonia an ti ta a ni. Ngawdur pui pui leh thim ruih chin ringawt pawh hi a zau em em mai a, vawi khatah a rual pawha mi sang tam tak vah bo theihna khawpa ngawdur chhah leh zau a ni a. Chutia dur khup chin ho thing te chu tropical forest an tih ho thing ang kha a ni a. Mahse Amazon-a tropical forest hi chu khawvel hmun dang danga awm te aiin a let a lian an ni hlawm a ni. Chuvangin ngaw hnuai chu a thim ruih bakah a hnawng hle a. Mihring tana pal tlang hlawm khawpa ramsa rap thlak ten he hmun hi tual chai nan an hlimpui em em lawih si ni. Tropical forest huam chin hi KM nuaih 55 lai zau a ni. Amazon ram hian inhual veltu nghet tak tak a nei nual a, hmar lamah Guyana Highlands a awm a, chhim lamah Brazilian Highlands a awm thung a ni. Heng hmun sang pahnih te hianin an kar cheh nghet hle a, amaherawhchu ram inpharh zau tak a nih avangin zuam chi ni lova ram pilril tak tak a tam hle a ni. A ram chin hria emaw, helai hmun pasal tha te hruaina lo phei chuan zuk tei luh ve ngawt chi hi a ni hauh lo a, chatuana kir leh hun awm tawh ngai reng reng lova pilubo hmiah a hlauhawm hle tihna a nih ber mai chu. Amazon ram thlang lamah tlang sang tak mai a awm a, khawvel huap pawha lang pha chin ngat. Andes Mountain a awm a, chulai velah chuan Amazon lui a luang nguai nguai mai a. He lui lian leh sei tak hi ramsa leh sangha tan a tangkai mai bakah an hlimpui hle a. Chutui rualin awle lian tak tak leh lui a awm chi sahlawhawm tak pawh an kat nuk bawk a ni. He lui hi khawvel lui sei ber dawttu niin an ngai hial a. Brazilian scientist team te chuanin Amazon lui hi khawvel lui sei ber a ni e an ti hial a ni. A ni leh ni lo hi hriat a har ta hle a, lehkhabu tam zawkah chuan Nile lui kha khawvela lui sei ber tiin a in record thung a ni. Amazon lui hi lui dung thui em em mai a ni a, Atlantic Ocean a pawhna chin hnai vai ringawt pawh hi kem 64 laia thui a ni a. Amazon ramngaw thenkhat chu suat a ni ve tawh a, chung lai hmun te chu ranvulh nan leh bekang huan siam nan an hmang ta thung a ni. Mahse chutiang khawp a nasa chuan thing kit thin mahsela nungchate inhnang fakna hmunpui ber a la ni ta reng a ni. Amazon lui luahna hmun sang ber chu Yerupaja chhip fit 2168 a ni a. Amazon lui kam ruam hi hma kaw sang hun lai Andes tlang sang tak insiam hma kha chuan thlang lam atanga Pacific Ocean lam hawiin a luang thin a. Andes tlang a lo awm takah chuan chhak lam hawiin Atlantic Ocean lamah a luang ta thung a ni. Amazon ramngaw ah hian tlawh pawh lo leh la tlawh pawh theih lohna hmun tam tak a awm a. A ram saṭih baiawm pui pui leh thing leh thlai danglam tak tak te chu khua leh tui te an ni ngawt mai a. Chung te chu scientist te pawhina an la chhui chhuah lo te an nih hlawm avangin chuti maia nel chi an ni hauh lo a ni. Ngawdur khup mai hian in luah lum tu a ngah em avangin eng ramsa hlauhawm leh thlai hlauhawm nge awm tih hriat chian a ni lo a, tlawhtute tan fimkhur a ngai hle tihna a ni. Thingkung te hi an len leh san hlawm em avangin ni engin ram ngaw hnuai lam a en phak lo a, a hnawng thim ruih reng mai ni. Hmun huaisar tak a ni e kan ti thei hi a lawm e. Ramsa ṭihbai awm tak tak te chu saseh tur zawngin an vak vel ruai mai ṭhin a, an koham hlawm hle bawk a ni. Nauban chi hrang hrang leh bromeliads te chu tam tak hmuh tur a awm bawk a ni. He ngaw thim khup hnuaia thei chi khat lar em em mai te chu Brazil nut, cocoa, rubber tree, acai palm te hi an ni. Chu bakah Amazon lui kam ruamah hian thing chi hrang hrang sang tel teh meuh a awm a, nungcha te tana chen fak awm tak a ni hian a ni. Bromeliads thing te hianin tui an pai hnem thin hle a, utawk ten tui neih nan taka an hman thin a ni a. In ang hian an nei chawt mai thin a ni. Kapok tree an tih te phei chu Amazon rainforest a thing lian ber chi a ni a, feet 200 lai sang a ni thei thin a ni. Amazon ramngaw ah hian rannung ringawt pawh chi 1104 chuang zen zawn a awm a, chung zinga tam zual bik te chu bak leh. Rodents te an ni. Bak thenkhat te hian mihring an beih thin avangin Amazon bak te pawh hi chuti taka pawng nel chi chu a ni hauh lo a. Mammal lian zual jaguar, auklet, capybara leh tapir te pawh tam hle a ni. Sava pawh chi sangkhat leh sangha lai a awm a. Chung zingah chuan toucans leh hummingbirds te hi a tam zual bik te an ni a. Vaki chi khat Mako phei chu a lar hle a, khawvel hriat khawpin a tam a ni. Khawvel rul lian ber chi anaconda phei chu a tam hle a, heng rul te hi tui pawn langa khawsa niin mihring chin hriat lo a, pilbo ta te dawlhtu nei erin an ni thin bawk a ni. Emerald tree boa leh boa constrictor te chu Amazonian thing lera khawsa thin an ni a, hmuhchhuah tuma mite zawn ruk thin an ni. Laiking chi khat, Basilisk lizard pawh Amazon basin ah hian a awm nual a. Mi thenkhatin sorkar hriat lohin henglai rannung te hi ram pawn lamah thawn chhuakin sum dawn nan an hmang thin a, chu chu sorkar dan kal a ni a. Sorkar lam pawhin chung mite chu a veh reng a, man tawk pawh an nei zeuh zeuh thin a. Mahse drugs, lunghlu leh ralthuam te aiin rannung hmanga sum dawn hi a hluar ta hle zawk a ni. Hlawk pawh a hlawk fe zawk a ni. Rannung hmanga sumdawn a han tih takah chuan thawkhat lai khan khawvela sava lian ber an tih te zinga mi Kazawari chhum man a ni a, Aizawl chu ah khuan hmuh theihin tunah hian a awm a ni. Tui leh khawmuala khawsa kawp thei pawh hi chi sang khat aia tam a awm a, utrawk chi khat lui dunga awm thin temperate frog te ang lo takin tropical frog te hi thingkungah an bet fur mai a, an lalram tia sawi pawh a sual viau lo mai thei a ni. Hetia thingkung a awm tlatna chhan ber chu utrawk te hianin nun nan leh thawk nan an vun an tih hnawn reng a ngai thin a. Chuvangin helai ramngaw hi a hnawng churh si a, an tan pial ral a ni miau si a ni. Amazon-a sangha hi chi hrang hrang sanghnih zahnih ai tam a ni a, khawvel lui lian dangte aiin sangha chi hrang hrang pawh a tam fe zawk a ni. Amazon rama rannung 90 ai mah a tamte chu insect an ni a, chung zinga 40 chu sephung chi khat an ni. Chu bakah Amazon lui hi piranha tamna hmun a ni a, mihring tan pawh Amazon lui luang kual nguai mai chu a zuam awm loh hle mai a ni. Mak takin Amazon River basin ah hian ruah tui a tam lem lo a, boruak hnawn laiin hmun hniam laiah tui a lian thung thin a ni. Heng lai vel hi a lumin a hnawng hle a. Thlasik lai June atanga September vel chuan Antarctica lam thliin a ti vawt em em thung a ni. Tunlai te hian a vawh chhoh lai a ni dawn tihna a nih chu. Amazonia hian mihring an dam lo hle a, khua pawh a tlem hle a, a chhan chu khawpui lamah an insuan lut tlangpui thin a ni. Ramngaw tam tak te chu bekang huan atan te, ran vulh nan te, Rubber huan atan te leh Brazil nut huan atan te an vat che reu ve bawk thin a, chutih rualin a lui hi lawnga bungraw thiar vel nan leh kal vel nan a tangkai hle thung a ni. Hun binaia tui lian thin chuan lei tha chu lui kamah a chhek khawm thin a, chu chu buh bin leh veimin a ngaih thin hle a. Sangha man pawh hi eizawnna tlak tak a ni a, a lui a sei em avangin sangha pawh an thahnem hle a ni. Chutih laiin lungal thei pawh a tam em em a. Sum lak luhna pui tham tak a tling hial a ni. Mi tam tak chuan Amazon ramah hian huai a awm thin niin an sawi a, tun hma lama tlawhtute kha an beidawng tlangpui a. Amazon ram ngaw luh chhuak tur hian lawng sipai leh mi rorum tak tak te pawh beidawnga an kir loh vek leh an bo hlen hmiah mai thin a ni. Ngaw thim khup hnuaia va lut te chuanin eng thil tak nge an tawn a, an hlauh em em thin tih hi ngaihtuah tham tak a ni a. Mi tam tak nunna chan chhan pawh kha huai huai sar tak mai awm vang a ni thei ngem tih te pawh sawi a hlawh hle a ni. Mi thenkhat te chuan tiang hian an thlir ve thin a, chutia hmun dam tak leh thim ruih maiah chuan thosi a tam hlein a rinawm a, chung thosi te chuan an lo seh ang a, malaria te vawiin an thi ta thin pawh a ni thei a. A lehlam atanga thlir chuan ramsa hlawhawm tak puma an tih mai te, rul lian ber chi anaconda te leh awle kawlh tak tak te tlat duhna hmun a ni a. Heng ramsa te hian pasal tha rammu te chu an thiar bo thin pawh a ni thei a, amaherawh chu chung mi tam tak te bo vek khawpa ei zo leh la bo theitu chu an nih hmel si tlat lo a ni. Tihian i han ngaihruat leh chhin ta ila, Movable plants an tih ho thing zung che thei rannung leh ramsa te ei thei a awm tam hle ang a, ngawbun tak chhunga mihring lut te chu an lo ei zo thin em ni ang? Nge ni a chirh dumah an pil zo vek zawk tih te pawh hi a chhui tham hle awm e. Rindan awihawm ta ber chu sakawlh leh koham tak tak an tam hle a, chungte chuanin an lo seh hlum thin a. Thenkhat te lah natna vanga thiin ei tur tlakchham vanga thi ta te pawh an ni hlawm a ni. Chutih rualin khawvelah hian hmun rapthlak leh maksak tak tak a tam hle a. Bermuda Triangle te, Dragon Triangle te leh hmun dang tam tak te pawh mihring thlawhna leh lawng bo hmiah hmiah thinna hmun a awm nual a. Chung ang deuh chu Amazon ram nga dur em em inpharh zau takah hian chi khat tal chu an awm ve ngeiin a rinawm tlat mai ni. Mihrat khawkheng leh scientist thenkhat te chhui danah chuan hmun rapthlak tak mai, han en mai pawha hran hmel em em, thihna hlimkawr ni awm tak te hi a awm nual mai a, awmzia pawh an nei hle hlawmin a rinawm a, hmun thenkhat phei chu ramsa leh rannung pawina an luah duh lo te a ni nawk hlawm a ni. Chungte chuanin thihna an keng tel thei dawn tlatin mi tam takin an ngai thin a ni. Thingkung sang lutuk thlir mai chu kilometer tam tak bial chhungah chuan a inkhawh cham phei put mai a. Hmun thenkhatah chuan wireless signal awm theih miah lohna hmun a awm a, thil mak tak zawng a ni. Mahse heng lai tuna kan awmna hmunah pawh hian phone signal awm theih miah lohna area chu a tam ve hle bawk si a, chu zawng tanchhan tling a ni lo kan ti thei awm e. Amazon ram tawng tlanglawn ber chu Portuguese tawng a ni a, a dawtah Spanish tawng a ni a. Brazil huamchin area-ah chuan Portuguese tawng hi a lo berah 98 chuan an hmang a. Heng lai velah hian tawng hi chi hrang za chuang lai a leng vel a. Amazon rama tawng langsar tak tak te zinga pakhat chu Ningatu hi a ni a, he tawng hi hmanlaia tuipui tawng kal zel atanga irh chhuak a ni a. Hei mi bakah hian tupi ho thlah thenkhat te tawng, tawng dang dang a tam hle a ni. Amazon ram hi mihring an lo tam tawh avang leh khawl hmanga lo naih an chin avangin a lo danglam ta hle a. Bawngsa, savun, soil, soil leh oil, gas leh mineral te thar chhuah a tam hle a, chungte chu China, Europe leh US leh ram dang dangah te an thawn chhuak a ni. Heng avang hian ram ngaw an thiat nasa hle a. Kum 1970 vel atang khan Amazon ram acre makta dawi khat leh point pali lai vah chi reuh a ni tawh nghe nghe a ni. Mi thenkhat te chuan khawvel oxygen 20% chu Amazon ramngaw atanga insiam a ni an ti a. World Wildlife Fund tarlan danin he ramngaw chhah tak hian boruak carbon dioxide ton vaibel chhe 90 atanga 40 chu lo hip lutin mihring te mamawh oxygen a pe chhuak thin a. Mahse ramngaw tih che reuh thin an nih avangin carbon dioxide an hip luh chak theihna hi a tla hniam ve zel bawk a ni tiin an sawi a ni.